silchar ka zuk thleng thale po nuam hanti na tur awang khop mai mani ute annin awang wangin soita zel mai ila an thu lova aizol ka chhauta ka wang kha ani beranga uthara chu ka chunga aswal le thaviau maya eng emo hleka hau shep hi katok tamaya ka u ne na vui thu han soila chu omzia anei theilo khopa keima hian ka trapru reng mai thina kadin mun mek chu she om ka ti ve ema ma se chu mi mun atang chuan han ngai bik tur ka nei hi ka hrelo reng renga kanu ka ngai tua chua chang chu a om fawa ma se ani chu katan ngai tlak ani mol si lo mare ma po ka ngai tua chuak fawa ani po katan ngai phak ani bok si lo om ngai na hi awang te mai sin uthara la chuan han in hau lek ila chuak dai ro min ti le ngot mai thina tongka chuan min no chuak ngun khop mai keila kalo lu lul ve to boka tin kalna tur dang ka nei lo bok nen chua mai chu ka tum bik lo ka thei ang tok le ka thiam ang tok in chung kho sak lama chuan ka tang ve a ka utan chuan thlak hlel om tak chu ka ni ve thawang nau te la in min du em bok si a ma se thil hi a in kam ki lak lo to chuan a ki them vek mai ani ka u chuan ti tak zetin min laina thina ni ti ka hria a ati thei ha tlem mai po ani ka chungchang thu a alo tong ve dek to chuan uthara hian kan u nawin min mer tel zel to mai thin si a chu wangin ka u chu atong thangam ve ngai lo reng renga tong ve vak lo kha atan himna ani mai renga ti dan tur ka ngai to thina achang phei chuan kan u naw po in kan soi dun thina ti dan tur kong khat kan mu chu tak chu pasal nei ve mai ani silchara ka om lai hian min ngai zong deuh mai motor khal tu a oma a ming po siam liana ani a ke phei chuan ngai zong ena po ka en vak lova ani chuan min ngai zong ve hle ti ka hria a ai zola tanga silchara an lo chuk to phot chuan min ron to nge ya achang phei chuan kan ina chuan an riak thin ani ka u nen ti dan tur kan ngai to fe nu a chuan u siama hi ngai zon ve vak maya anin min lo du tak ani phot chuan nei mai chu thaberin ka hreta a atira chuan ka mangai te chiam lo ti ka in hria a ma se mangai tura han in pek to chuan alo in mangai chop thei zela u siama phei chuan min nei hi alo tum ru hle nge ani ome chutia kan han in ngai zong chho vel chu anui za thlak ang renga sin karil rulama ka ngai zon chan berle ka tum dan kha achiang reng mai si a tider hi nitlatin ka in hria a tider han in ti donila atop thlen thak chu ka tum ran loi bok si a mai chia zokin han ngai zon tak chiama chuan usiama po alung hi a oi thei khopa keila ka hlim ve tel boka ngai zong chiam han ti ila moilo khopa ti te hur chu ka ni bik lawani lebler dewa ngai zonga te min lo ngai ngotange chutiang chu ka soidan ani mi alawania ka soitum tak zok chu atira in mangai sa in ngai zong ni lem lo ma ila kanin mangai chho tak zia ka soina ani chu i hre mem usiama bula chuan kan chung ko din mun tele ka tuar ve na sat zia te ka hril thina min laina tak zet ni a ka hriat nu chuan in nei mai ka rot ta chot mai ani po in alo tial bik lova atoi zong in soi ila kan in nei ve ta a kan in nei po hian uthara chuan engma min chom chua tir lova chung ko pa ngai dewa loi lut phei chu ni ila aza thak via wang ma se usiama chung te hi thingtlanga om an ni a hetia motor khala a om chung hi chuan a motor khal nei tu te ina a cheng mai thina kan in nei atang ero chuan in kan lua sang ve ta a apu te ero chu kan hlat lem lova zin fo anga wangin keipo usiama zinna chuan ka kalve fawa zinvel hi nuam ka ti hran pa ve renga ma se zinve reng thei phei chu kan ni lem lo poisa alo hek deuh bok nen reivak lova naw ka lo pai zui ve tamai bok si a ka chak ve ang po in ka zin thei talawani naw ka pai nu phei chuan usiama hian lo thei lova lo chuan zin po a phal ta lo hrim boka kan pania mi in lu a kan han om ve taran mai chu chung ko nu ber chan kan chang chho ve ta a nuam ka ti khop mai poisa kan nei ang te akol tu kan ni a
pon fen chung lama ipte ran bela poisa kan ak thin te chu nuam hi kative em maya a tur ero kan nei tlem thei khop mai usiaman menjin san jing si a ma ni a om chang kanga hle mai ma se kho har rau rawa po ril ro nget chet chota kho har chu adan adang dewalom ril ru kha mi pakhata sorbingin atluang ang nge tluang lovang engtik nge an lo thlen theyang ti vel kha ngai to adan tlang pui ber chu anim maya lo ho an tum ni taka an lo thleng le thin te chu athar zel hian kan lom mai male chuti lai hun vel chuan kan hlim ve le a kanau pai po alo lian ve zel boka nei kan ngak lel thin hle ani naute nei hun a nai to awangin usiama chuan rei tak zin lo ram atuma azin zoka alo ho le thoi thina tin kei ka chak to lo awangin min ngai to deuh boka naw hrin hun nai to lama hi chuan zan hi khat lek lek bak hi chu min jin bo san ngai meu lo chuti lain naw nei kan nai chho ve zel boka naw puan te po kan nei ve am to ani naw nei thei mai din huna kan din to lai chuan an pu ten silchar kal le turin an tira usiama chuan a hre khop maya kal lo atum deuh na a ma se ke ma zok hian zukal le lok la in thang reinang chuti chung chuan kalo nei man mai lowang kalo ip chang don nia pu te berin kal tura an ti che chuan kal lo chu a thalo zokang ka ti a hre tak chungin akal ta a chuta azuk kal chu azuk man mo lutuk nge ni an van doi ve reng po ka hrelo kongko ya motor dang nen an han in tok phut mai kha athunun man to lova mi motor asu hre lutuk box si chu kong thlanga an tlan liam ta hlau maya usia mate che chual thu kan hre mai chu ka a thei don emo ka ti hiala a hre ngoi chung kha keiman kal tura ka ti awanga kal ani a kei khan lo tir ve khanglang lo ila chuan an pu te ne na po thatakin avasoyanga an lo phal ve mial mai theya ma se chung zong chu me che tu don an soi ang chau ani a ani ni chu kan ni chho roi to mai ani berang chu ka kal na kong hi keizong abum bo ema in chui lunok nok po ni ila a om ve thowin ka hria ka soi to ang khan kanau pan lai atanga pasal ka nei ma thleng kha i hria a pasal kan neya fa kan han nei ve don trepa min han boral san le ngala ka kal na konga hi chuan tu ma hi lim tak le fel taka an kal thiam bek hi ka ring lo reng ngai to na lama pianga dem tu le mo pu tur ka mu cham chia chu tianga kan dem awang chuan keima ni lam la chu kan dam pha ta huwa ya zeng phei chu ani chuang mi a si lo chu chau alani lo kan hril zelang che ka kong bum bo zia chu nichina ka soi to ang khan usiama zin chua don khan naw hrin hun theu to ka ni a min boral san atanga niriat na chia naw te chu ka nei ve ta a khohar min len pui tu te po an la tin zo lo ti chuan namdoi ina om angaya thatakin emo ka nei don ti na kalain a har thei ang berin kan hring le ngala chuta chapa naw te chu athisa in alo piang lo le ngal khwa hi awa lo te asin usiaman min boral sana ma se afa ka pai mek chuan kong then khata min ti lungai na chu om ve bok ma se na satakin min nem thina naute chu alo pianganga apa mel ang tak ron pu nge se kan nu fa in kan han mei thai ve anga ti in kan om dan tur te kalo suang tu ve thina ma se chung ka suang tu na zong po chu atak chang zo lovin mu mangram an chang zo le ta a naute thisa a alo pian dan hi ka hriat ngai po anilawa makkati khop mai ama lok te po khan min ngai tharenga naute lungphu po atha an ti zela ma se alo pian chua don tak khan alai hruin angonga alo o kani an ti a naw hrin kalo harsat kher boxi nen alai hruin angong azem thlata achuak mai thei ta boxi lo nen khan alo in rek hlum man alo ni a beiseina zong chu chuta chuan atop ta ani he khovela ka beiseile ma chuan ve thin te hi beiseile chuan tur om lo hian atop jing te asin voin ni thlenga ka mel nungdama minla mu hi chu thilmak tak ani zo kasin ma se tuna hian ka tong ve pe sham lain
min ron mu anim maya thalia khi chuan local le la kamel mu chuak le tur chuan leinoi thuk tak I hai angai to nge yang ka dai rei to don lo ti hi ka in hretla tani chuta chuan ka khovel nun phung pa ngai ve deuh chu atop ta itim mayang ka nun man chho to dan te ka hril tak zong zong che kha midang te tan chuan nun phung pa ngai phak lo vek an ni hial mai theya ma se ke ka tan chuan khang zong zong kha nun phung pa ngai ka ti ve thei te chu an ni a anulama ka hun man chho zel dan hi chu soipo ka chak lo le zuala tin ingai nep zong tak po ani ka ring min lo ngai nep ta viau po ni la ka thil ton te atanga min chhut pui chuan thui tak chu min hriat thiam pui nge ka bei sei thung ani I hriat renga ta na ka du bok chu ka hril le tur che hi ka lo chen to na ni ma se ke chuan kong dang zo tur ka hre to ngang lova lo thei lo na awanga he kong zo hi ka ni ti hi hre om ti em chung le ril ru a in thiam lo ngoi chungin he muna hian ka oma tum reng wanga tlulut po kan ni lova han tluk lu to chuan chhuwa ngai na reng ka thiam talo ani hetiang nat na khir tak mai ka lo nei ta po hi rem ruat tu fing takin min kai tir ta ni maya ka ngai chu wangin he nat na chungchang a hian tuna chuan karil ru po analu tuk to bik lova kapom thiam to khop mai nichina kan soi lai kha soi zom le ta ila khatia dam do ina ka om kha om reng thei ni bi khek lo le ka lo that ve le deuh nu chuan min chhuat tir ve le tam maya ina ho chu ka hu phur ngoya mani loka ka pasalin min boral san na mun kha ani awang le be seina sang tak ne na naute pai chunga ka chhuwa san in kha ani a tuna chuan lusun na ina naute tel lovin ka hong don ta ani a hu phur om takani then om nai pani thumin ina chuan min lo nga ka engtin nge in chung kha ka lu po ka hremu mal to lo ka tlulu top ni berin ka hria in chunga chuan ni eng emozat min boi pui zui le ka nga ya then om kho veng te chunga po in thlahun anadu khop mai ni khuwa alo rei hret min leina tu te po an trin ve zela chuta ke ka khohar azwal tul emo ti tur ani ve thunga heti lai tak hi chuan sumdin muna chopchil tak chuan katla cham mai lawang ti ka in hria ma se rei tak dai tur ero chu ka nei to hau lo zana te hian ka mu hil thei ngai lova ka tak salam chu thato ma se karil ru chuan mut thei lo khop hialin min ti dam lo thung ani karil ru hre om lutuk chu zan mut don hian zu in ka ching chhota a in lo chuan muthil a har em zel mai si a zu ina muthil kha a ol sam mai ba ka zu in pui te kha ka laka hian an fel thei em a hoi hom takin min ko min bia a ka in thlahun lau mel takin min chei bola chu wangin an zinga talvel kha ka khohar in hnemna thatak pakhata ke chuan ka ngai lo thei lo ani zan mut don chawa in thin kha kar ni khat lek chungin mut don chau ni lovin zantira in a cho chowa alo reile hret chuan zan lam chawa in thin kha atok zo talova tlaya chuna le arem huna piangin ka in chho ve ta zel mai ani tuna phei hi chuan min mu ang hian ka mel te po hi a che zo to ani hi ka chevia wani ka ring mani a min mu po khan min hriat mi alo kha khamini khan min hrelo tak ti ro min hrelo po ni la i thiam om tho mai tun ma a min hre thin tam tak khan min hrehlom to le nem zuin chuan kai noi alo nga khop maya hetia soi mai ai hian kai noi anga ani soi hre mel deuh tak hian anui tat tata zuin na atang chuan thian tam tak ka chhar thara zuzuar thin tam tak po ka hriat pha boka tin zordan po ka thiam pha ve le zela chu mai alani lo zuman tur tuak dan thlengin ka thiam pha ta ani hi zuhan in to chuan poisak atlema chakna akai thoro thin le nga la zu kalau in thin kher kha chu apoi zota ani pasal sun to nu thloi zak thei lo rual kalau ni ve ta der maya kumlama la upawak lo ma ila kathil ton ten azir boka atul huna za lo thei hi chu kathiam to khop maya kadu na huna chuan zak lo ve thei deuh mai kania mana kan ina in local live vel kha chuan
biak po kha ka be thangam ve ngai lo che kha ani a tuna chuan danglam min ti to viawang chu te ro ma se heti khopa kalo danglam tak awang hian kanung ve thei ram chau ani a zantin mai zuin atul ta ka chuan mani paisa ringotin alo dai tok zo lova min khilai thei tu tur zon angai chang alo tam tial tiala khilai ngot alo ni seng to lova min khilai tu te du zong pek ve alo nga ya du am azual zela zuman chau lo mu chuanan po soita bol ila ka ke e chhota zel mai ani ber mai chu zu ka in lo chuan kamu hil thei thlot to si lova hre om ti deuh chung po in mi pakop tur zon angai ta a nei om dewa kan hria ta chuan kan han in chiar tam dewa a thena chuan keima nin zu thlenga kan khilai ve thung chang te po a om ve boka heng vel bo ruak hi chu soisen po ani lova soivak la trul po in ka hrebok hek lo atir taka phei chuan nasataka ks po kanilova kamamo ang tok chau kati ve mai thina poisa man tur ka nei chuan ka chol san dai thina ma se chuti lai bor vel chuan thian pakhat ka char lau maya i hreve kher lowanga a ming chu ruati ani a ke ai hian a upa hreta mel thapuak mai ngolam deuh ani a ani nen hian kan in kop ta deuh chota kabula po alo riak fo to thina ni khat chu e ara cinema kan ena chu chomalam ani nge a cinema en bang kan han trina hotela kan zokal chu kan thian ten ruati ne na chuan ipa in azon na zon chekha athin arim mel khop mai ka mu na mun muna ka rek lum nga lang ati kha an lo ti tamaya ruati chuan apa chu a hlau na sak khop maya ti lung oi dan tur kan ngei to dun ta a hetiang hian ruati chuan rotna asiama ho tlai lam zong hian thanem ngai takin bem tur zong ila kan pahnia kan mu zong chu kan ho nanga nang po in min va ho pui ve lo chuan ka ho ngam mi alo ania ati tatlat maya chuti taka thiante mang ang ta chu ti in a rot na chu ka pom pui ta a ruati chu alo tal than to ba ka a mel chu a chelo boka han ti dan po a zei le a ke chuan katluk lo khop mai thanem ngai taka chonulam zong le zandar ko thleng dona kan han service chuan eng emozat alo tling ve maya azia chi a phei chu ka hre to lo dar ko pel deuh nu a an in chu kan va thleng pheya anu chu alo mu to a apa chuan eng emo hi alo ziak muala kan ho konga chuan kan rui dun to deuh boka kan tong du dun to hle mai in kan han thleng chia chu kan rui na zong a re ngal vek ni mai hian ka hria kan valu chu apa chuan min lo belem lova min hau lem lo boka angoi renga wang chuan ka ngai a thalo hle to zoka a thin rim viau ni tura ka ngai ani ma se ruati chuan apa zia alo hre chiang to a tin apa nen hian thil engkim an lo in hrepo to thin jok po ani mai thei ani a ruk deuh ti ruk te chiam vak mang lo hian ruati chuan kan poisa chu a pe zawa apa chuan a en thuaka a ak thata maya ngoi renga a thattak mai du awang chuan ruati po angai a thata deuh ani ang a tong ngam ta dewa kapa hei unaw nu karon hona sin a chan chin hi hre chiang la chuan i khonga i ve ngotang ka khonga ema karon roi ho ve top mai ani hi irem ti dan danin a om mai tura ka nga ya ti in ka chan chin chu tlem a han soi mor mu ta a apa chuan engtin vak ma a chang lem hleilawa a thil ti ngai bok chu ati chun zom le tamaya kan pani chuan kan in mel zak to a ruati po chuan a soi chun zom don nge don lo ti a in ngai to hle ni in ka hria chutia kan in ngai to boi hle lai chuan apa chuan zo na tlem min ron zot ve ta a ka ngai angam ta huai mai min han biak lum lam deuh nu a atong kam chuak le a thu soi du dan te kan hriat chuan panel om tak ni in ka hria a kan ti tam pau le abula chuan katlang nel tol tamaya ni atira ka kaldan taka kha chuan apa a hla owangin ruati ka vakal pui maya ka ngaya ma se in kan han thlena ruati soidan khan azir boka apa chuan an hena om tura min ngai ngal pe ani berin ka hria ka chanchin kal to te kan hril chuan min khongai mel le in ka hria a min khongai mela ka mu awang chu ani ta beranga
kei po in ka ngai na thuai ani ka chan chin te a hriat nu a hon na tur le kal na tur dang ka nei lo zia te a hriat chuan ti hian kan hne na hi om ve anga inu le ipa atan min pom du ani phot chuan kan fa ang thlapin kan pomang che nuam tak chuan kan siam thei don hau lo che a ma se kanu kapa iti tur le kan in iti turatan ke ni chu idu phot chuan kan in phal em ani in om dan tur tlang pui chu ka hre thiam maya kan hne na i om chuan lian chua zen zen po ka phal kher lowanga a tu le na kan thok tlang vekanga in lo atul ta ani po in kan va in lo fa ve dor anga in tharung hau lovin i om don nia min ti ta a chutiang taka min han ti te du achu ka bei sei lo te lul nen karin ai tak chuan a fel tarawa zan rei tak thleng kan menga kan ti zela ka bei nget tol tamayani nang chuan lungoi ma lu tuka le tlangnel ma lu taka min ngai ani mai theya ma se ka din muna han in din thir chi ala i hrethiam mai in karing ke chuan nu le pa u le naw char chuak ta a ka in ngai thlapa ka loma ka hlim em ani chumi zan la chuan ka pa ti in ka ko ve ta ngal mai renga kan pa fa a kan ti tui chho viau lai chuan ruati chu alo mu hil bor to a ka pa chuan ruati mu hil a mu chuan mut a hun to ani ti a hrethiam ve ta chawa ka mu dan dik taka phei chuan chutia fanuthar an be sei lo tak maya an han nei ta chu ani po alom ve le ni in ka hria jingkhua alovara keini thian dun chu kan tho tlai bera kan tho ve chuan midang zong chu an lo tho vek to a naw pang lo om ve nak chu mi naw lo leng ni tura ka ngaya khan hriat chian chuan kanui aza khop mai keima ni u naw te vek an lo ni a ate ber chu kum thum mi vel chau ala ni a ruati le keinen kan u naw chu pasari kan ni ate ber chu meichia ani a asual thiamin apang chang thiam le maya kan in ngei hlei thei lo mi panaw pang te po chu an du chang chuan han fel viau thin ma se an lung ti oi lo chuan tongkam na tak taka min ti an chinga she om ka ti na ber pakhat po ani reng ani tiang chuan ka pa ram din thara te na chuan an fanu angin ka om ve ta a naw pang hovin min ti dan chu eng po ni se nu le pa in an fa anga min pom du chu kaloma nu le pa tak le u le naw tak ka char to a ka in ngaya ka thla amuangin karil ru churil taka hian kalomani tin kanun thla da taka kalo in man thin na zong kha ti to lo mak ka tuma ruati po in chutia kan hodun ta ka chuan ti to lo ve mai tura ka ngaya kan han in hrechiang dewa kan chung kwa chu kan lo khosa trok hi ani ringota nu le pa chu an tongkam a tha in an thumin hril te chu thaviau ma se engma tho an tum thlat lo awangin an thu soi chuan min hne tak ngai meu lo ani ber mai cho ei lai te hian ka pa chuan thu thatin reng hi min hril ve cham chi a leng chuak fo lo tur le tal ho mai lo tur po in min fui ve fo mai ma se athu oi lovin valeng chuakin engtin po wa om ila poisa tlema zong hon hi chuan min hau zui ngai lem hlei lova chu tiang chu kan khosak dan ani awang le nu le pa berin na an tho miau lo awang chuan thei ang tok ka na ka tho angaya na thok tu ber chu kan ni ta hrim maya achangin mi bu thlein ka in hlo a achangin mi huana na thokin achang chuan rora te po ka chu thina ka lo seilen danin azir boka na tul chu tho hre po ka nei lova in hlo na tur dila mi ina han kalkwal vel po ka zak lem lo eng emo in hlo na tur hi chu ka mu thei khop mai ka nu le pa te chuan tlai lama cho chum tur a om lo ti po reng ma se ni leng zakin lekha an deng theya naw pangdam lovin an khwa sik lua ma se azana len chua chu an thul chuang hek lo ka in ti nei tu ve deuh nuwa phei chuan kei po in ka zil ve thina ma se ke yakara zil te chu enga ma ngai hek lo soi lo nen adang lam po in ka hrelo ka pa in thu thatak taka min phui reng lai chuan adu in ruati chu aleng chuak reng thowa achang phei chuan zan thum ron holova a om chang po atam mai ma se alo ho a poisa an pek zau to hi chuan a fel vek mai ani
chuta khata ka zindon e ati a engti turin nge a zindon lam chu an zot ngai lova poisa in hon theidon emni ti hi an zo na chu ani mai poisa an ron hon theidon phot chuan enge an ti tur lam chu ngai tu apui nga ya an ruat lo ani berang chu kein ha emin na chitin reng ka thoka chuti lain ruati aleng mai maya aron ho a in ti thu phor thin lutuk chu ka ho thei thin khop mai tun ma kha chuan thian komin kan in kom thina tuna chuan chia lo chein min chei ni ber to in ka hria naw pangte hi ka thiam ang tok tokin ka zil ve e ka han ti a zom chu soilo ka zil ma hi ka ngai rum thin ei tur eng emo hlek om se min thlim zela ka thom no te hi du an lo ha a ka ke kor thleng hian min lo hak sak thina han hawila naw pangte si hian min chang ponga chuak dai ro min han ti zui thin chu chuan na tur hi ka du tak zet thin ani ma se chuak ngot ma ila ka ma bak chu ka reng mai si a chulama kirle lo ram chu ka du thu sam ani si ka ngai tu aswal chang chuan engwangin nge hetiang chung kwa kein ka chom ngot na chan tur ti zong hian ka ngai tu le thu thina ma se chu tiang zonga ngai tu thei chu ka ni lo zia ka re chiang le thoi thin tum khat phei chu a hre om te asin ka khua asik ve lu amaya ka ru zong te hi anna thu min ka hria a peilawin cho chu ka ei ve rama cho ei kham chuan an leng bo le ta dai maya bu fai bel kan ena tlai chum tur alo om mi alova chu ka ngai to lo chuan tlai lama an lo ho anga an hau bur tur chu kan ni le ngot don ti ka reng mai si a peilawin purin zuala i te so kapan tangot maya in chunga ka ti thei tok tur bu thleya in lo ka handil chot maya anni hi kan chung ko din mun le ka din mun dik tak min hriat pui tu te anni a chutia mang anga in lo na handil tak chota chuan in lo na chu min lo siam sak ve mai boka ni leng in khosik chung chuan bu ka thleita ni chu khamini kha chu ka dam chung hian ka thei gil thei ka ring to lo in lo ni a tho tlem lutuk ka du bok si lo min chu asan ve ka wangin chuna thingpui min lum sak tu tur po an om si lawa keima thu in ka lo lum ngot ngam bok si lo ka ril tram zia te kha khatiang renga re thei thlak kha chu awang via wang thi dai mai te kha ka du rum ani